Tuna kan awmna hmun hi khaw hming thang tak Sialsuk khua a ni a. He khua hi hla phuah thiam hming thang fam tanpuia khua kha a ni a, tin ziaktu lar thih sak bawk ang am tih ziaktu Darukima khua kha a ni. Helai hmunah hian dissertation thilah kan class a, a thenkhat te kan kal a, kan zavaiin pariat kan ni a, hmeichhia pali leh mipa pali kan ni. U Zavania hei hi Tinmuanpuia, helai mi hi Kimkimi a ni a, chuan hei hi Buangpui Ecology a ni a, tin hei hi RSC Genetics. Chuan hei kan room a ni a ka lo ti lang zuai nge. Hei hi kan room tur u zo nen kan mutna tur a ni a amaherawhchu chu lukham hi pakhat chauh lo awm hman hi hetah tray a awm a dustbin helaiah hian ah darthlalang chuan. Helaiah hian kan thawmhnaw thaina tur a awm a wardrobe gate kan chhuah san chiah a hei hi u zoa a ni a ani hian algal specimen algal fresh specimen tawh ngei lak tur kha cyanobacteria lak a tum bawk a khilaiah dil a awm a. A peak kan thleng dawn a a tlang chhip kha tunah hian dan hnih leh a chanve vel a ni a U_P_C a lan a ngai a khulaiah khuan ah dil a awm a chutah chuan algal specimen fresh algae pat ek mizo ten pat ek kan tih kha a awm a chu chu u zawk a. a lukhum khum zawk hian a la dawn a tin keini hi khulai ramhnuaiah khuan kan var in awm nichin khan a peak kan thleng dawn ka ti a amaherawh chu a peak alo ni aw zawng lo a khilai khi a peak tak tak zawk chu a ni rinai a sang tin saw lampang tlang saw hmuifang tlang kha a ni a. Ka hma kal hi u zo a a ni a ani pawh hi dissertation a research algal specimen fresh specimen collect a ngai a khulai ah dil a awm a amaherawh chu min lo vah pui zuai a ni. Ah ngaw chhungah chuan a awm thei lo maw? Aw. Ah hei ti ngai thil te te ang hian naktuk ah i en chho dawn nia aw. Aw. Mahse kung khatah khan la vek zel lo la zuah tur then kha nei zel la. Aw. Chi thlah bung tu tan. Umm hei ti lai dum hi hei hi pawh hei pulmonary a ni ta maw? Aw. Mahse lak a har a tiang chu. Helai hian lichens species dang Everniestrum kan hmu a heng ho hi a ni aw polythene hranah kan dah leh dawn a ni. Khimi thingkung lerah khian Everniestrum species kha a tam si a ka lawn a ngai a ni like a beer girls lichen Everniestrum kha lo bawr khawm luih mai a ka lawm khawp mai mahse hahthlak tlak pawh a hlauhawm a ni. A GPS coordinate chu maw 92 degree 45 minute 92 degree 45 minute 45 minute 0 second. Tunah hian dar sarih dawn a ni a, chaw kan ei fel a, ah a then kan intifai a, helai hi ah nakinah ka lo tih lan tawng khan ah u Zoa nen kan room ah a ni a, a tlai tawng reng khawp mai a, amaherawhchu kan thiannu Kimkimi leh Buangpui dissertation tur hi ah khutah Pu Zui tinah kalpui a ngai a. Dress ngai ngaiin kan la bal a hei helai hi u Zoa A inbual zo chiah a, ah ka va lut anga ah kan zu kalpui dawn ni. Helaiah hian camera kan kam. Aw ka inbual zo. Mizo ten ramhul damdawi kan neih beh chhan a, dissertation nei ka thiante kalpuiin Pu Zuia te inah chuan kan zu chhuk thla a. Kan hriat theih dan tur chuan a fapa hi thihsak pawh ka ngam tih ziaktu Daru Kima kha a ni. Mu chang deuh a nei a, a mu chu a dum dum ran a nia. Chu chu a kawr chauh kha an hmang thin a, a kawr chu kha em em thung a ni. Pat ek tha deuh mai hei a lo awm a species pakhat chauh a ni ang nge species chi hrang hrang kan hre lo a chu chu identify turin lab a zir chian turin kan la dawn a. Altitude 4298449. Ka laiken collect tur duhkhawp ka hmu tawh a a sang lai ber kan han chuang kai a ka hma kal te khi ka thiante pahnih kha an ni a. He Israel ten hmun chung hnungah ram lung an phun ta. Muanpui in va in mi lawm ve rawn en teh hei thlalak pui nghe nghe teh. Aw field visit kan nei hi u zo enge a nuam i ti em tih te a nuam a a hlawk bawk a ah experience neihna tha tak a nia tin ih hei ecology leh genetics leh micro angin kan kal ta a kan zavai hian kan hlawk vekin ka hria keimah thlir atang atang chuan. Aw darli dawn a ni a ka han in pack fel a Aizawl lampanga zirna chhunzawm turin kan haw leh a ngai a engtikah nge kan kal leh ang a he hmun hi kan tlawh leh ang tih hre tawh lo chungin dam takin tiin kan mang tha ta a ni.